May tleirawl kum som paruk leka upa nu sing chu anu le patem police station a hruain pawngsual a tawh thu chu an soya puithiam pakhat hnung zui tunga em baba chuan a pumna ati dam sak rualin a pawngsual thu police nena chuan an thlena police lam chuan thil thlen dan chip chiar taka zotin nu singe chuan baba an a pawngsual dan chu soin thlirsak nun lam chu chuan lamin a ruma min hruai luta ti chuan ka vai ruaya min pawngsual ta alom ti in police nena chuan a hrila nu sing chu police lam chuan medical check up turin damdoi ina an hruaya nu sing chuan media lam an tam em awang chuan a hmai tuamin damdoi in chu apana pawngsual a tok ngei ti chu finfia thein baba chu thiam lo chantir la ni lo ma se police lam chuan an man nga la anung zui tu te chuan lo chan tum ma se police lam chuan an man lui thova baba chu rorel na ma hruai tu ni in thiam lo achang ani chuan kum engemaw zat lung in atang don ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai nei lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u khopui bor sap chuan curfew puangin baba an manawang chuan Sakhaw na lalung run ho chu an buai viau maya khopui chu re vekin ukil pakhat solan ki chu atong traya anu le afapa ne na khosani in baba an man thu chu alo hreve a kot lama chuan kalim baba chu a muwa anung zui tu ten baba chu chua zalen tura lo nor ve in mei tleirawl pawngsual du ang chuan an ngai lova baba ukil chuan police lamin ni som pangalai baba an khung chu chua tura lo ngenin baba an pu na zonga chuan in soifi hlim na tura om thu chu aron soya baba chu mei chano pang pawngsual tu a pu ni in a khesa hian thiam lo achang ani chuan atang ve dona ni masela jat chuan pawngsuala pu tu mei chano pang ukil te le baba ukil te chu hun pe ve in thu to pala siam du big lo ani police te chuan nu sing nu le pa te chu an rama ukil thabik solan ki chu ruai tura ronin nu sing nu le pa te po chuan an lo duwa solan ki chu vapan ngalin solan ki chuan an chunga thil thleng dik tak chu an zota kum sang ni som pathum august thatir lam khan nu sing chu apumna in damdoi pon a chok theilova anu le pa chu lungai hle in apa hi baba zui tu mirin om tholom po baba hena thove thina niya baba chu pan mai tha a an hriat awang chuan panin damdu in baba chu an vapana baba chu an hetiang tleirawl dam lo hi chu karum lama en kolanga yang tia hrilin nu sing chu arum lama a ompuya nu sing chu an chunga thil thleng chu soizelin baba khana ruma min lu puya kongkhar kal ngalin light chu a sexy tok velin a ofa ti chuan ka silfen chu ti luina mangin min phel sak veka min phel nuwa chuan ruak keng kunga omin baba chuan min stratuta kadu lo kanu te ka hril don tia ka au chuan idualom min titlata ti chuan baba chuan min pawngsual ta ani Sakhaw pui thiam ani wangin engtin ma kan ti theih a in ring lova ti chuan min pawngsual hnuwa ti hian dot soi anga min pu le dai ti in a hrila nu sing thu soi chu solan ki chuan uluk taka lo ngai thla in baba chu mi mai ani lo ti a hre theia nung zui tu tam taka neya wang chuan ama khingzonga kota ukil ni po thil ol sam ani don no ti chu a hre thiama ni masela ukil hoisen le dikna du mi ani wang chuan nu singite ukil ni tur chuan in pe in Sakhaw rawngbawl tu nung zui tunga em baba chu khinga tumta ani solan kia chuan nu singin nu le pa hna chuan lungai lo tura hrilin theih to pachua sak tur thu chu atiama a case khoi masak po no pang chungchang ani thu soin mi pano pang accident to ka boipui to thu chu a hrila baba chu mi thil ti thei tak ni ma se hlau tura cha in nu singin nu le pa pon solan kia chu an ring viau maya baba chu an ukil thaber roi thei ma se an fanu pawngsual ani na chuan baba hian a phu tok hrem na hmungei se an du ve khop mai
trial chu nei le ania solan ki chu nu sing tan dingin baba ukil chuan nu sing chu kumsang kha zakwa somkwa palia piang ani thu judge ne na soin a birth certificate chu apeya kan ramdanin kumsom pariat chin kumtlinga angaya wangin nu sing hi pawngsual ani kherlawang ti in asoya solan ki chu ronding ve ngalin nu sing chu kumsang kha zakwa somkwa paruka piang ani ya tuna kumsom paruk leka upa ani birth certificate leman siam ani hi kumsom paruk ani ziah chu hei askul luna hiana in ziak thlapalom ti in afrila judge po chuan solan ki thu soi chu lo pom zokin solan ki chuan a tul phot chuan nu singi te headmaster po court lama in lana hrelo thu judge trilin baba po a mai theih bik lo ani solan ki a chuan nu sing pa chu khola bia in ifanu academic record kan mamawang tia trilin nu sing pa po chuan a lo ngai tu tur thu in a changa solan ki a chuan ifanu pawngsual ani thu hi midang hne na soina in ti in azota nu singi pa chuan a thempa hne na a soi thu a changin solan ki a chuan a hmudu thu a hrila baba po tal boy tranin india rama ukil thaber ram chu ukilata na bi a an case kalme ka an che chiat ema wang chuan ukil thazok roi tumin thiam chan ve nge atum bok high court lama baba le nu sing case chu an chai le a ram chan vani chuan me che tleirawl an pawngsual anga an soi hi ala virgin renga lawm hei a medical check up record po ka kol ti in asoya document lemnen ron trangin solan ki chu ading ve nga la pawngsual kan tia hian sex vahmang kherlo ma se an zamo nute le an ko te bel an khoi sak hian kan ramdana chuan in pawngsual a tling baka nu sing hi pawngsual nge ani ti finfiana medical result ka kol bok ti in judge chu apeya nu sing case boypui tu meiche police po baba te chuan an son thu judge ne na rilin baba te chu misual thil ti thei poisak nei lo anga chuan a chua judge po chuan solan ki a thu soi chu lo pom hle in baba te lam chu an chak lo zel ani bermai solan ki a che that thei ema wang chuan baba nau te chuan nu singi ukil atanga in hnuk dok tur chuan an ron hrila baba lama atang phot chuan makta duai zahni ampek ngal tur thu hrilin solan kia ero chuan alo nara suma wanga arin omna hral chu du bik lovin baba chu aphu tok hremna ngei turin adu bok trial chu neile ania kuma vei meu chuan baba khes chu ngai ventu tam to hle in nu singi pa po chu a in lan ve a baba chu azoi thin thu soin a tho chu 10% a pek thin thu apuanga nu sing school lama an hete po in lanin nu sing chu pawngsual ani ngei thu an soizela baba chu tal boina sa to hle in thiama channa turani dom phot chuan poisak engma anei to lo bok solan ki a chuan file pakhat dongin baba fapa po chuan mi pawngsual case alo nei renga baba fapa king tu ukil chu thani in asit mangin baba nau te chuan an beya solan ki po chu be ve tumin mi pahni chuan an vil renga ni masela solan ki chuan in ve na chang ria da wangin baba nau te be tumna laka ala him hri phot ani trial chu nei le ania solan ki a chuan nu singi kumza chu an school lama an het ne na tanga fe in pawngsual ani ni khan skula kal lo ti po afia baba tana thok thim pa pakhat chu ko chuakin chupa chuan baba hian rawngbawl na chuan lamin mi a pawngsual thin ti in judge ne na chuan a hrila baba chu boi tolin judge ro chuan thuthluk na ala siam lova court po na chuan baba tantu te chuan solan ki a chu ron bein thu hretu pakhat chu an thata solan ki a pona case chai mek chu hau takti ve hle in baba chu aphu tok hremna pek nge atum bok police lam chuan nu sing case awanga baba te che na chu lo thra thiam ve in nu sing te chung kwa le solan ki te chung kwa chu ven himan ngai ti an ria a court lampon ven him na pe in solan ki chu na case sai me ka chuan ne na achang don ti chu a hre thei to a ni masela baba le anung zui tu te chu lau ve in dikna in mun chang se adu ema wangin lau chung chungin malam apan ve zel ani
trial chu nei le ni in baba ukil chuan nu sing chu ko chu adu thu judge ne na thlenin midang ho chu an chuak veka baba ukil chu an pawngsual chu lo ni tala baba besi rong ila hre theyem engtiang che in nge a pawngsual che ti in azota nu sing chuan besi rong chu soi thei to lovin baba chuan a ruma min hruai luta eng ti thimin ka sil fe na phel veka ti chuan min sualta ani min sual thu ka soi chuak ani chuan ka nu le pa tha min vo bok ti in asoya nu sing chu khongai vekin solan ki aron in rol nga la baba ukil chu zona zot ve in ka tiang zan lai thim kara me chano pang pawngsual tok khan eng tin nge bedsheet rong a hriat theyang nang pon i hra kher lovang nu sing hriat om chun chu pawngsual ani le a hlau hle ti kha ani mai pawngsual ani awangin anun na danglam veka sin pawngsual a to lain bedsheet rong lo hriat man ngai na a om lo ti in a hrila judge po chuan solan ki a thu soi chu lo pom hle in baba hian thil ti thei veu ma se ukil huaisen le fing an ma chona wangin an boi tran khop mai baba naw te chuan kota inlan tum te chu an da thazela a hnuai na thokpo kha beizuin a ukil chuan baba hrisel lo thu judge ne na athlena lungin tang tura a fit lo thu chuan lam siamin baba chu an endik nga la hrisel lo na engma anei lo awang chuan a ukil ngen na chu judge chuan lo nolin baba hi achak ai ko top tran to ani bermai solan ki chu an ina ho in baba khesa wangin anxiety anei ve pha a khesa in rol ho chu an thi zela wang chuan lau ve in anu chu an ron fuia lau du reng su ipoim chiar thin kha ngai tu ta che harsat na le beidon na te hi kan man thiam chuan mi chak le chela min siam tu asin kan chaklo na te hi kan siam tha ani chuan ne theilova min chhuat tu ani thin ti in a hrilla solan ki apo beidong du big lovin thu hre tu pali lai tha an ni to a baba khe su akum tel an chai nuwa atop an hnai ve to a solan ki a chuan hne na chan ngei tumin poisak nei lo baba chu a phu tok hrem na pek atum bok nu sing khes kum nga chung an chai nu chuan a mor bok na an thleng to a baba ukil chuan baba hian mi tam tak alo trampui to a he khesa hian thiam lo alo changani po in achunga zangai na inlan tir turani ti in zatsu angena solan ki chuan india rama mechia te din mun chia thu soin nu sing anga pawngsual tok tam tak an om don in pawngsual na hi kan ngai jam theilo chuwang chuan baba po hian Sakhaw na mangkholovin me chano pangpong sualin ahmalam hun ati cheveka shremna na theyang ber dong ro se ti in zatsu angena zatsu an baba chu thiam lo chantirin damchung lungin tang tur chuan a hrema solan ki a chuan he na changin nu sing chuan ro rel na dik a hmuta ani